zanina chuan the legend of shenli kan en chunsom le do nanga episode ma sa khan zingiu na formation lo siama wangin shenli thinrim hle ti kan thlir ho towa zingiu na tlan che chu Vawiin tu ver tanga pot chuaka zingiu na chun dat mel taka ron omin akuta ti che thailo thua soya alu chon at hle thua soi bok engnama tho thai don lo wangin shenli join thiam lo le dewa anaten dam fel ma chu ompui veri atum ta ni an pahnih chuan chendun chun zomin tlemin anin ngaina chhozela chenruya kharon lang velein asipai te chuan an token shenli na kudlonga loel bun sak chuan hmuwa meiche chuan powar chakta ka nei boka wangin engtin man ti thailo thuan lo se ni shenli tian ron lang veleya zingiu na chuan thil ti tur lo khil khwal zelin apot lian tak chu son kwal tir chena shenli chuan lo ngai thei to bik lowin mihring pa ngai mai in tul lowa atir koya ngaya apot chu vombo sakta dai ni spirit realm lamron lang velein mofanga khana ma chawin mihring ta khovela local ve tuma shenli kha zunga event atumani chuti lai chuan general dang pakhat general be hian ron panin shenli omna chin chu khriani chuan khilve turin mofanga chu ron tia mase mofanga chuan engma khel big lo thu lo se ni chuti lai chuan zingiu na khan shenli chu na thel tla te amalte te a char tu ra te wangle mun phia phiat lo tu ra te wangin lo thinrim le towa mun phia chuan tangkai na tu ra nei lo thu sein avom bo sak le ta de ni mase zingiu na chuan na thel te chu akut ngei na lo char vek thin tak taka na thel tla te chu lakhomin ale khabu khang khang abel kwal thina na thel te tlak ni chu chin chein chuminia thil ton te polo zik fel thlap thina ni athil ti thin shenli na khret chuan makati hleya chutiang thil ni nom tak chu ati chan zo tin zingiu na chuan ti chane me man nei lo thu lo se ni shenli chuan zingiu na mi zia chu makati zuala mihring dang te nen anin an lo ema wangle hausak chang na po nei lo wangin spirit realm atanga spy lo kalani hiala ringa aruka achan chin zir chena tumta ni chumizan chuan zingiu na muthil lain shenli khana le khabu le na thil zia te chu lo en kuala na tla te chu na thil ton khang khang te lo ziak zelin achung te chandan zong le athil ton khang khang te chu chipchir takin lo chin chia vekani chuti lai chuan zingiu na kharon har thuta shenli chuan engma ti lo thu le thila lo en kual vel mai thu lo sein ruma tang chuna chuak ngal dayani ni te kal zelin hlim takin hunan hmang dun zela ni kha chu shenli nei tura siam lain zingiu na chuan ava pui veya tumlo dewin an mit chu intong palin chu chuan shenli chu ti lai hleya ruma tang chuna chuak ta daya zingiu na chuan nei tura siam chunjom ta ni shenli chuan zingiu na en laya lai thut le azak thu chu makain ti hleya chuti lai chuan zingiu na khana hminga ron kowin thilaya hun to thuaron soya a hming pa ngaya ko chunga thilaya hun thuan hril voi khatna ni wangin shenli chuan a feelings chu dang daya ti hleya a hma chuan kalal nu thilaya hun ati hliran ko thin wangani a hminga ron ko wang chuan shenli mu chu fu pha zoka hlim takin thil chuan ei dun ta ni anu dewa shenli in chokalama ei turlak belle tumlain chenruai le a hote thren khatan ron thleng le hlolmaya zingiu na chu a hmalam hun hrilok tura ron tin an kholal dot le alani do ne ma zotani poisa tam tak le hausak na tiam ma se zingiu na chuan engma hril du chuang lowa chu chuan chenruai chu ti thin remin a thing puisa chuan a the zui ngalani chu vele shenli kha ron che vele ngala chenruai le a hote an tlan chiat nuwa shenli chuan ang tin nge hlau thong mel pumye lowa thlamuan mel taka chenruya somna lo nol the zota beile ta tum ve mi lo te chu makati zulani thila zo thuizel ma in zingiu na chuan aluna thuaron soileya
tlai lama lo thlenga shenli chuan a kha to ka zingeu na chu mel zeu zeuin duna nei tran towa zingeu nan thingpui ron thlit sak tura ti chuan chondam tel lowin a kudlongin pot sa cho chela na ti lo ang takin nomma se zingeu nan alo mu chuan a kut cho chem saka thilti thei tak ni ma se mei che ve mai ani awangin inen kol thaturin zingeu na chuan a tiani atuk zinga lo thlenga zingeu na ta chu chenjinga mutura kalin chenjinga chu chenruya nawaniya an unawin an kholal dotle ni tuminanin elme kani zingeu na chuan chenjinga chulal ni se ti zoka chenruya ai chuan a felba ka ami zia po puitlin zok wangani zingeu na chuan an kholal dotle ani theinan apui thei thu chenjinga chu hrila chenjinga chuan in chunglama ron zuilut ve turila som zui ngalbo zingeu na chuan chenjinga a hmu chungin shenli chu pon lama logom turin atia chuti lai chuan chenruya khan an sipai general pakhat fu sen a hnena meiche do thiam pakhatin a soisak dan le zingeu na ina chenga ni thu te chu lo soya general chuan chunga doi man te chu doi satlia mai mai ani thu lo soin ma lo lak vat tur thu lo hrilani chenjinga ta in lamron lang velein shenli khan chenruya in chunga chuan demon nula pakhat alo hmuwa a human form a lo mekin a ming chu zio area niya tuya chuan ta sual trap tia shenli chuan ava chel man hlawa ma se bel chu ti tlapalin karta chuan shenli in zio area chu beyamon lo tia an ron pungkhom halani ma se va nei thlak takin chenjinga le zingeu na te khan ron thleng ve ngala shenli chuan thil thlan dan lo sei fein zewi chu bel ta tlaka wangin asipai ta chu tirbo turin alo tiani chenjinga chuan ron pom kangin apin dan lama hroi zui ngalbo zingeu na te po chuan hon tum towa anin piang na chu hlothlen hle thu soin chenjinga khan poisa tam taka pek thu soi boka san lei tau thei thu soini chenjinga in lamron lang velein nupui lo nei rang towa a ming chu ye si ni in kumthum chung ni ko khelo na logom to ni zewi thoma khriata wangin apin dan thuru ka tang chuna chuak wata kong kharu po chu khar zui ngalbo 我保证不闹，我乖乖的。 shenli ten ron lang veleya satam takan lei nuwa in lo thleng to in shenli chuan ngai tu chianga chu hmuna chuan omrei thei ni in in khelowani spirit realm mile saten an ron zon mu fata rena wangin chung thila thlen ma chuan in thir filim fata tuma zingeu na chuan boina to ve pha a hlawani chuti lai chuan zingeu na khan ron panin inven na formation a siam fel to thoron soya chenruya ho te khan ron beile ma se lau thon tu reng ma nei to lo thu a soani chuti lai chuan zewi khan chenjinga room chu lo en kwal vela lekhabu lo rem fela tumna lama apin dan thu ru kong khar chu lo hong palin engthil nge om kheta chak ema wangin a lut china meiche pakhat lo mu rang chu zuk muin a thlong hle ni chuti lai chuan black aura pakhat hian a ron pana meichia chu chenjinga hmangai em ani thu ron soin anupui ani thua soibok demon nula zewi chuan chenjinga chu lo du man toy ma wangin athil hret chuan a rel rotina hleya chuti lai chuan zingeu na in chu general fusen ale a ho te khan ben lo tum meka ma se van nei thla takin ron lutum te chu formation a chuan an tang hal veka en fia tuma shenli ava chua chuan ama ngei po chu formation a chuna tang veya ami chu ron senin illusion maktaka hian a tang ani chuti lai chuan zingeu na kha ron kalin ami chu ron chem fai saka formation a tang chuna hroi chuak ta ni ama po tan tir thei khop formation chak takin zingeu na tan tir velo chu shenli chuan makati hleya chu formation chuan hlauna nei te chau atan tir thin thu zingeu na chuan lo soin awm zia chu zingeu na chuan engma hlawa nei lo ti na ni
chuti lai chuan general fusena hote chuan thalmu al hmangin an ron ka chunzom leya shenli chuan lo thei loin a spiritual power hmana ngai pha ta ni a spiritual power hmang chia tia spiritual realm an ho tu nu berin shenli omna chulo kha thei ngala hroile turin a hote tir zui ngala ni general fusena po chuan a hmai khuna ron honga shenli chuan a thilti theina hmangin thlina taklo tho tir ma se general fusena chu engtin ma effect velowa ma se shenli chak zia hmu to wangin ale san le ri photani shenli chuan zingiu na him theinan chenjinga in lama in teleport puya ma se awra dang dai tak khrezui ngalin a phoenix ai hmangin chenjinga in chu en fia go synergy tam tak clock wall vela hmuani ma se zingiu na chuan engma hmu ve theilo wangin a hlawani chuan a kuta ron chel thei thu shenli chu hrila shenli chuan lo en fangfangin an hun man dun to zongzong te kha chuaka muang changa va pan hnain a bengbula adu thua va khiltani ma se voile khata go synergy clock wall te chuan ron sen thuta chumuna chelo le guard om te chuan beizui ngalbuk chung go spirit te chu chenjinga room atanga ron chuak ane wangin shenli te po chuan lut thlave ngala pindan thuru kan thlen chuan zewi khan an pahni chuan alo be ngala ma se shenli chuan alo dang vek manani zeu eri chu lo thin rim hleya a chan chu mi pa hmangai ber chenjingan nupui alo nei reng wang le do ta lo khil char char wangani ya a in pumpui chu ti chet vek aduni zeu area tlan bo nuwa shenli chuan thilom zia zot fia chenjinga chuan kumthum kalta khan anupui ne nan sin chua thua soya ta chuan mi then kha thian ron be thutin anupui chuan a chan him theina na thei to pa chua thalmu tam taka don phani a hliama wangani kho khelwa om nuwa chenjinga chuan ina hruai honga anupui ti harle dan chu kong khata om ti kha chuakin formation hmangin anupui tharau chu cheltlata adam thadle nan demon tharau anga ya wangin zewi kha hruai honga lo ni ya anupui tharau le zewi tharau chu thlenga tumani chu thu shenli na khre chuan zewi chu khongai hleya mantang ka ya du wang chawa chu tiang thil chu lo tia wangin chenjinga chunga chuan a thinrim ma zokani ina tangan chua nuwa shenli chuan go synergy clock wall te dang betu tur formation siam turin zingiu na chotia ma se zingiu na chuan tuna chenjinga in conditional wang chuan formation engma siam thailo thu lo soi thung chuti lai chuan mo fanga kha ron thleng ve hlola shenli chuan a tiang chu zingiu na pe in mo fanga abek chungin inven nan lo mang turin a tiani mo fanga chu shenli thren thale a general rin berani wangin mantuma ron kalani lowa a thaim ti ron en fietumani shenli chuan mantuma ron kal mek spiritual mile sa te chu engtine mo lo ti khotlai turin mo fanga chu tia chu hmuna chuan boina tlem chin fel turala nei thua soibu chu mai ba ka mihring ta khovela chen chung chuan hmangai aton man thua soya mo fanga chuan makalo ti hleya a chan chu mihring ta chuan dam relo ema wangin spirit realm mile satanen in kopram theian ni lo ani ma se hun khoral tam lowin shenli ron man tum tu te chu vati khotlai tum ta zoka zingiu na khan shenli bakil chu lo hlap chiat sak pala ma se bakil dang pele ngalin shenli chuan hmel thalo ti hle ni zingiu na chuan demon zewi kha akal hlat a ring lowa chulai vela chuan go synergy an la om renga wangin anum na bul dil chunga chuan anom ringa shenli in a feya zu khotum chuan zingiu na chuan alo dang fata zewi chu poisoi lawani thule chengjinga na ma sia lutuka wanga atur tu zo ka ni thua soya chuti lai chuan zewi chu ran zuang chok thutin shenli chuan rang takin alo man ngala no pangang maya khramin athilti solte pom turin atiya atopa zewi chuan athilti solte chu pom tani shenli chuan chu hmuna tang chuan kalbo turin atiya ani lo chuan chenjinga khan
anupui ti damna na sacrifice don fangani mase zeu eri chuan alo du lowa chanjinga chu lo hmangai hman ema fangin atom nan voi khatal hmule aduni shenli chuan chanjinga hmutir chu tumta a atom nan chanjinga chu anupui le zawia du thlantir tumani an pathum chuan chanjinga pindan thuru ka chuan an let leya shenli chu ma chawa phein zeu eri atha to thuwa soya pindan atang chuan ron chuak to turin avatiani mase chanjinga chuan anupui harle na abe seina om chun po thamral to wangin pindan chu lo chu san du to lowa anupui bula chuan a thi thlenga om atumani atu soyelo hretin zewi chu rilguna takina ron chuaka chanjinga khana lo hmangai ve tak ngai lo ti hrema se ani chuan lo hmangai hmane ma wangin anupui adam le theina na ma in sacrifice so thlang ta thowa anupui ron har hnu poin chanjinga chu thinlung takin ala hlim thei chuang lowa anupui kha atana alo impact to na zongzoka wangin ti dam le nan engpo ti huama se thinlung takin zewi zokha alo hmangai hman to wangin hlim takin anuna hmangjui to chuang lo ani